Thirtute in zavaiin chibai vek ule. Hei tun tumah chuan Mizo hmeichhia kan neih tawhah chuan mipa te pawh khumah an ni ang reng awm lo kan ti deuh hial teh ang tiang ho chu kan en ho dawn a ni. Awle thutam sawi lovin ni lo en ho nghal ang. A pakhatnaah chuan tunlai lar em em Puipui Serchhip khua nula sang hi a ni. Mi thenkhat sawi danah chuan Mizoramah hmeichhe sang ber a ni tiin a rawn sawi ngam a. A nih pawh rinawm a ni. A nih ai sang tur hi chuan awm vak tawh lo mai thei. Fit ruk leh inchi thum zet mai niin an sawi a. A sang vah vah khawp mai a thlalak ah hian an en ta ula hei mipa pawh khum daih mai a ni. A bula ding te hi fit nga leh inchi nga leh inchi sarih an nia. Sang tak hi a ni hei Vanlalsailo te pawhin an lak pui a tiang hian amah vek kha a ni em. Chuan heng te pawh hi amah tho kha a ni em a sang larh larh khawp mai a. Eh Mizo Mizo hnam te hi hnam palian lo tak mai kan ni a chutih kara tiang ang hmeichhia sang tak kan han nei hi ah a dangdai ve hrim hrim a ni kan ti teh ang. Thirtute ka lo pawt chat lawk cheu anga he ka channel hi nangmahni zar kal ve mai mai kal ve tawk tawk ka ni a chuvang chuan vawiin niah hian in hmaah thingthi leh kut suihin in khawngaihna ngen ka duh a. Khawngaih takin min lo subscribe leh hram rawh u tih ka rawn sawi duh a ni. A pahnihnaah chuan Mizo hmeichhe huaisen ka ti lo theih lo a hei hi. A ni aia huaisen turu pawh hi ka la rawn ti dawn a nia. Mizo hmeichhia te hian bon lutuk lo en zel rawh u. A rul sawngbawl dan leh a rul khawih ngam dan hi en ta ula. Amah hi tu nge a nih a? Khawi khua nge ka hre lo a video chiah ka hmu min lo hrethiam hram teh u. A hriat awm chuan lo comment ula. Mizo mipa tam tak pawh ni se an khawih ngam zen zen loh tur khan a khawih bawrh bawrh mai ni rul hi. Hei hmeichhia ni tih hi hre reng ta ila. An hlau ania chuk chu pawh an hlau ania dai dep pawh an hlau ania chutih lai karah mi tam tak khawih ngam loh rul tur a nei nge nei lo pawh hriat loh tiang an khawih ngam hi. A thisen hi a sang ve hle tih hi ka ring a ni, a sang tih khan aw a huai zawngin aw. Hnam dang hmeichhia sap nula ah pawh hian rul khawih mai mai ngam hi an tam lo khawp ang. Hetianga hmeichhia an lo awm ve leh nawlh zel hi a mak dang dai ve reng reng a ni. Tichuan a dawttu ah chuan Mizo hmeichhe huaisen, Mizo hmeichhia ka hmuh tawh la huaisen ber a ni. Vairengte nu huaisen hi kum 2021 Assam ram ri buai lai khan a lar khawp mai. Hlau a hlau chhe ta eih lo kan tih chuan a dik lo deuh mai thei a, mahse han lohna leh han chi aina engmah ti lang lo thei khan silai mu in leng karah khan a awm thei a ni. Mipa te aia dawi zepna emaw hnung tawlhna reng reng amah hmuh tur awm lo a ni. Mipui ten kan ngaisang em em a ni in la hre theuh mai thei. Kei phei chu inpuang lawk teh ang ka kal ngam lo a ni. Silai mu karah hian ka kal ngam miah lo ang ka chu chutih lai chuan hei chu a awm ngam tlat. Tlan chhe ro tlan chhe ro an tih khan ka tlan chhe lo ang a ti ngat ngat bawk an ti. Chuan he nu hi kan sawi belh lawk a huaisen mai a ni lo a khaw miten an sawi dan chuan a chak em em an ti a ni. Mipa tam tak mau put ai rit rit te hi a pu thei an ti a motor a khalh thiam bawk auto taxi gypsy a khalh thiam vek an ti a turu ve khawp mai. A hming pangai hi kan zawnga ka hmu thei lo tlat mai pek a, a hming hria a veng hming i hriat awm chuanin lo sawi ta ula a la dam em tunah te hian eng nge a an thil pek te zuk pek leh hial chi ni in ka hria a ni. A chhan chu amah hi aaa ka tawng mawi lo ni lo se mi hausa a ni lova a chenna in pu vana video vel in en chuan aaa rethei ve tak mai a ni thil pek pe duh awm chuan lo zu zawng chhuak teh u. A dawttu ah chuan ka sawi lo thei lo, ka telh lo thei lo, Ruatfela nu hi a ni. A hming tak tak chu Vanram chhuang e ni a. He nu hi kan nei hi maw ka chu van nei hi ka inti lutuk a. Rei deuh hi dam se ka ti, Ruatfela nu na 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 hi chu maw a huai sen si a, dikna hi a kal chhuah pui ngam a, nun chhuah pui ngam tlat mai a ni. Mi tam tak chuan an sawi sel, mahse ka chu ka tan tlat a ni he nu hi a thil tih dan hi maw. Thil tisualtute, dik lo taka titute tan chuan he nu hi chu a an chhia va tling tak em. Amaherawhchu dik lohna rah beh tuar te, hei tunlai kan ram min tuamtu hursualna heng zawng zawng hi a do ngam a. Youtuber thenkhat kan ti lawk ang a, ka insawi that bik na ah min lo ngaihsak loh ula mi thenkhat chuan content an tih chhuah an ti chhuak vak vak a, ani hi khawsik tiang ti chhuak lem lo khan a sawi sawi ringawt lovin FIR a theh lut ngat ngat ngam a, hmanni a in tih chhiat hmeithai in an tih chhiat chungchang te, David a thih chungchang ah te, heng Mizo hmeichhe hursualna a do chungchang FIR tiang a tawngkam chhuak zawng zawng te a do nasa em em a, ka ngaisang a henu hi. Hetiang ang hmeichhia hi lo awm zel in lo tam zel bawk se ka ti a, chuan he he nu hi Mizo mipui te i thlawp zel ang u. Tichuan a dawttu chuan kan kal zel anga Mizo hmeichhe mechanic ka ngaisang ang reng khawp mai. A chhan chu maw hetiang ang khawih thiam hmeichhia khawih peih hmeichhia an awm hi a ngaihsan awm ka ti. Mipa tam tak ina an zir fe loh chuan an thiam mai mai thei lo na mechanic te hi. A pui ve khawp mai tunlaiah hmeichhia tiang ang thawk duh hi chu an vang tawh ngawt ang. A dawr kal remchang emaw hmu an an dawr in awm chuan lo siam tir ve fo ro zo tlangah an an awm e an ti. Chuan a dawt kan kal leh ang. Mizo hmeichhe auto driver leh tlat mai a. Pi Lal Awmi. An sawi dan chuan Mizoram auto driver hmeichhia hmasa ber an ti. Ka ngaisang lutuk he nu hi. Hmeichhe ti awm lo a kan ngaih mipa tih tur chaw kan ngaih kha ani chuan a rawn vai hma miah miah mai ni ber e. Tunlaiah nula thenkhat auto chuhna chung ke kal duh zawk te an awm lai a, hreh miah lo a thaw hreh nei lo tianga tha tak mai a a rawn a rawn auto driver thei hi a ngaihsan awm hle in ka hria a ni. Mizo hmeichhia nula te tan pawh a entawn tlak khawp mai. Inzawrhna leh tiang sex vela pawisa la lut vak vak lo hian Tiang ngei hian thawk thawk lut se Mizo hmeichhia te hian ka ti khawp mai. Chuan a dawttu leh last berah chuan Mizo hmeichhe sumo driver hi ni. Pui miah miah khawp mai tawh. Kan Mizo hmeichhia te an na mai lo. Mizo hmeichhia awm tha duh lo te ka kap fo a, amah erawh chu tun chu Mizo hmeichhia te han fak hi nuam ka ti, tun tum nana chu ka fak dawn a ni. Mizo hmeichhe sumo driver, sumo driver ni tura thil tih ngai te hi a tam khawp mai tawh rawh u. Taksa chak that a ngai em em a, inzir nasat a ngai em em bawk a ni. Chutiang chu ani hian a rawn tlin ve zel mai a, khawi khaw sum, khawi khaw service tak nge ka hre lo, a hria chuan in lo sawi dawn nia. A ngaihsan awm khawp mai. Awle eng pawh ni se thlir tute tun ṭawm tan chuan kan duh tawk rih phawt ang. Min lo subscribe in min lo en la min lo chang reng ṭhin ang che. Tun ṭawm tan chuan mang ṭha rih vek phawt awle inhmuh leh ṭheuh kan tum dawn nia.